Hey guys, cái tỷ tuang khan vacancy tuna hian om to lo mo chu wangin mi kan la to lawa thale ni som hulam panga hian vacancy om lenga chu ta chuan video karon siam le meng chu ba ka soi po video ron siam po ka pe to lo ni mi hian ni lo deuh te hian an comment thina ring su mi bum hmanga ni kha chu ti kha tiang rum ti thina mi bum hmang ni tai la video hma hian karon lang ngam hi lo hai ID card ko kan nei vek pe ni hian nu ID card kan nei vek dot kan soi ve ngai lo midang angin kan scam bok lo mo scam tai lang chuan example hen ro helai angai ni sia ki en chiang to kan wa tak teng ka po kan unload ne tuna chuan lo karon soi to long video karon siam to long pakhat han dot te khai van soi thiam lo em sang vet ba ki ho lo min lo thang langa aizol ni ve lo Bangalore ni hi sing hi chunglam ka kan to